Love Story of Missionary Jimmy Lalriat Puya Silo College Veng Lunglei Rajasthan Kolum Upchu Zandar Som Pakata Chuan Nulahang Velampang Cher Vedawi Amain Aruma Chuan Trua Angai Tuana Chu Akalding Lening Yang Abula Afon Ripo Shahau Lomai Aril Ruin Til Tam Takangai Tua Namdang Christian Siam Tura Aman Hel Theziate Soi chiat le ti du da atur ba ka in lo tur po nei fum fe lo chang nei te in rin ni zana thlamuang taka amutlana anin khom na tur biak in hindu hoin an lo thia sakte adam chunga akhal thiam ve lo tura ngai cycle khalte chu krista ram zo na tur ni phot chuan tia khalan zir ngat te hindi ami kamak po thiam mi lova krista tan tin vairama chanchin thril tura achuk thlak tok chungchang te Athen lima real tram chaw ma umlaya hindu hoin christianity an riata wanga tui farkhat pon pek du mi lo chungchang te kum khat chuang om to hnu po hindu hoin an vo reng wanga anun na adir thon ji te chu angai tu mekem ni ani le om na khuwa rorel tu ten an biak in mun chu sarkar ta an ti tlat wanga an biak in an thia sak ba ka christiana asiam tharte Sarkar atanga sumandon tur an pek ve du lo te trum khachu hindu nu hoin anin thuamna an po thler sak nuwa saruak tho thanga chhun pachang nisen sa hnuaya kholaya thi nuang chunga a le reng lai te le chanpui tu aya nui tu an tamjok laya mang ang le zak taka umlaya aril ru zong zonga pathian aulain sap mi khul pakhatin a chake thak lai arun sin tirte angai tu emni nilawe tuna tak chuan a hun kal to ami mangai nei ve chun ami pakop ve chun chuan hemini anga hian zinga hlim takin a tha ma se zana tapurin aruang dai to chi chu nula bula chuan anu chi awangani partei chu electric eng fran nuaya thuin fan muang changa virluop lop chu hain chem tira abula bible chunga chuan akutata amit tui chu muang changin ron farle ko thin ma se amit tui chu dana tum chuang mi alo a chan chu ma mangai tu tlangwal kha veng zan nge ama ta na tra veng zan nge cho po i lo le khowot hnuaya ruwa do tir chung zong song chu angai tua amit tu dang zo lo a thin lung chu a mangai em nga in a khu har ngoi milulul berle mi ming thaber te thin lung in riat thiam ton na pakhat kan nei chu mangai na wanga tor na hi ni thingtlang nula ngolu tuklo tlang mit tlai tok la ka duam mi patana nelom tak si nip na pai mi asi lo ngai na tom partei chu atet lai atanga anuin nang chu missionary turin ka ti che ni a ti chu a hrenga ama point missionary ni chu atum het mai ni lo chiang takin ko na dong ma se nula pumpa bialpa tura buai vengai haulo henula thahangai no bei hian unaw pian pui pani mi pa pakhat le meisia pakhat ania leilim na le moina thira hlimlo phan bol ve chu achak lut tlat thingtlang nula ni wangin leiro puina hausak na le sum le pai ve te po achak nge yang ma se ana thlam chu lal na ni wangin chung ati sa chak zong te ti lo hlim tur chuan atan kongin hong kherdonem ni nge krista chanchin tha hrelo te ne na pun dar chu chul tilovin adu na lam lama peng ve don zo nge missionary turin hakal tlang don voitam takai ngai tu nuwa achung te thuro nangin lungleya chuan pol som pani zir turin hakal ve ta nge ya pol som pani pa chuan missionary akal tura ko na chu aron rinon lea abak chu aran pa takin a thin lunga hriat tirna dong to hau lo chu wangte po chu ni ma na missionary na in jei han nia in han sakvel te chu a thil chak berani wangin ni ve tum het tlatani missionary ni tura ko party nula tha ngai no be aya ngo leksi chuan lungleya min huiluin polytechnica ain ziklin ve lo mai anaw le khazira om pui poka ma se jei ni tumatang chuan maktak main har satna chi rang thangin atlak buak chhotana min hnuai lu mai ni wangin
anin nei tunu mami chu a bel chot ni ber mami chu India ram hun sang sanga missionaria lom to ni wangin aril ru hana chu hurin ai takin a hnem thiam tlat ni ma se engwang khera India ram hun sang sanga missionary ni to te in we kher luange ni ti chu a in zot non fowa lalpan atan ko nga buat sai dan chu hrathiam lovin amak ti zongin angai tu dai mai maktak main civil engineering zirtura lunglei polytechnica admission la ka tumnaril ru ringot po chu chunglamin apom pui lo nge ni hritlang om na satli ani lo nat na tangin atlak buak ngala dam tikni hanei thei ta hau lo mai ma se mitumru partei chuan dam doin pan fo ma se azirna chu apalha du lek lo azirna wanga achung ten an chompo a hau tak to don nen dam lo na wanga sum le pai anu le pa vadil le chu ai tharungang mai ma se alo thei si lo lunglei polytechnic India ram po halang pha chuan admission chu amu ve ta nge ya relakal man lo tia chuan tlangwal mil thazet mai fel tak khotlang point an fak khopa fel le tlom ngai tak in sum theile pathian tan po in uilo tak mai chuan a hmangai thu aron hril tamau mai atira chuan an hnol ngiela ma se chu tlangwal chelo tak ama ngei point aril ruwa alo suang tu thin ang ngei chuan kalsana tumbo silo a hnar zela ni liama karakala thaveya kumchan ve aveile me chuan chu tlangwal chu nardana thiam to lo adik tak chuan a thin lungin chu tlangwal chu apom thlapa nar harati to zok mani a top to pa chuan chu tlangwal hne na chuan nilo karin hmangai theilawang a chan chu ke chu rongbol tura ko pani kanin kopre theilawang tina changa ma se hmangai na chan let lo chu tlangwal zorem siam chuan a hrathiam thlat lo ie meichia hi katong ve nual towa ma se nangang meiche dum hi kala tong mi a leinem zoi fia tak hian partei bula chuna tia kalom hle mai ma se ke chu pathian ron phot lo chuan thutluk nak siam theilo ni alo ti sepa nie loin ngai tuala chana thatak min pe ka be se ni o parte hatia khuwa tlai duk to wangin anin mang tha ta zana chuan engtin nge partei chuan anin chu zoreman ron khriat a hrelo zorema mel chu aron lang lola e he tunge kanin hril che alo ti vin hlaka du zong omna chu kan hai bik leinem zorema chuan alo tia leng turpon ka som reng reng lo che nia partei chu alo tia zorema chuan partei chu ain vung vunga partei chu alo zakle mai anaw chuan an pahnih chuan alo en renga min en rei to lutuk engwangin nge min en renga partei chuan zorema chu hatia zorema chuan muwa alo ti thuta van ten om tak partei chuan alo ti nui uar uara thingpui hang pok in man lo khoi thingpui hang in photang zorema chuan a bike helmet to kana da pa chuna tia ivan zak lo tak iron len nama saberani hio partei chuan alo ti vil lura thingpui chu alum sak ngala partei nen chuan an ti tia zorema mi khoi zau fiam thu du le fel taksi chu kom nuama ti nge ni partei chuan kanin omna min zo piangin ka thil du ngai lo chea engtin ngei hriata han tia zorema chuan ka zui ho chi cheti I hriat kha ma se inin omna ka hriati hlo wanga I ho kulna sat thei ji kha ka zui kulna sat thei ji che hriala chuan mana khan inin omna hi min hril tonga lo tia partei chu anui toi taka partei naw chu alo nui uar uara partei naw chuan aron mel le ral thina len ma sak ber zana chuan reido an le ngai lo chu wangin ka ho to mai nge ati fiama dar ko rik ma lek chuan ho ve ta partei naw jeni chuan au nuami ti over hem huam lu to ka che alo ti hlaka min thik wang alo ti fiam zawa a mel thalom a pa po pa ma se mel tha helo ni kha jeni chuan alo tia partei ro ril ru ha le thungani a hmalam huna missionary ni tumsia chumi tan chuan chu tlangwal chuan anun konga ti buai phangim ti chu angai tu na ni thla hi la liam ta ninga ni zana ni ruwa sur chep chepa chumi zan chuan zorema chu aron leng le don lo ti partei chuan SMS adon rang chuan a hremaya a ruk tak chuan a nga ka
a thalhel rukhop mai thakhat jet chu an loin kom to ma se a hmangai na chu ala chang le chuang lo ama chawin oma anaw chuan GKP la zirangai wangin na chu sana chu rem chang ala in anin chungnu mami chu akoma ye tlangwal min du em tu khai riat ro diktak chuan zanina po arun leng don lova ka khuwa hi a har ri wasin ma se channa ka pe thei don si lova hreom ka te khop mai parte chuan atia e parte chu tiang te chu mana min thil to tur che lom le ye pathian ron photla ani chuan channa pe mayang che uluk takin ron ro pathian hi a hlo oma a du lo na chuan phuba la thina nia pathian channa ngakla nangma in engma lo ti su alo tia parte chu ain ngai tua he tlangwal nen anin kara hian pathian la ron mi lo ting thre chuaka oi numami I thu ron chu le ka lo hremi alo sin pathian hi mana lo ron to tur sin mole hatia man mo de bin ho tha pathian chu aron ta a khumbula chu na thing thia bible la thi tura huai te chu chan chuak la tha mai tur te chu chan chuak thui ro ti pathian thu chu a thin lunga aron langa chuta uluk takin na tong ta ya diktak chuan ama chuan na du ve hle maya ma se pathian awangin tu tlangwal ma angai zongam si lo lalpa he tlangwali ka hmangaya katana ruat ani ngei point ka hria katana ruat ani chuan khongai takin thlathum chungin min hriat ti rang che hatia trap zoin atong traya chuti lai chuan au nau nu chuan ngoi rengin mitui tla zoi ne lo thira parte an ming chu au nau nu chu a ma lo dinga hu phuta oile atia trape ati lo chuan a phuzuk atlu topa au nau nu trap deuh ro po chu anui nge ka meli enga tinge mi tong trai lai in khati lo dina chaukalama te loin son ve mai tur lom tia I trap na sa per pure mani kha ka khoi ve em chia ka mit tuite ka lo ti tlak pui ve em chia khatia min hau khrepa anaw chu na lo tia atlai to muang parte chu na tia an mu ve ta ni adam thami ulova in en tira turin an poisa nei chu mangdon se chome le na tur han nei don si lo a chung te la chuan poisa la ron thon bok si lo zori mala chu adam lo thu han thil reng la in thlung to bok si na chok na ya atong tra ya chome le turin a chuak pe khra rama zana chuan rin lo deuh main zore ma chu haron lem ta thlak mai parte dam lo dan khriat chuan ain en tir lo zo tum lo a chan chu a ra chiang ve tok toin en khria len po leng rei lo atuk jing dar so ma chuan parte te na zore ma haron lang hlola parte in siam ro voin chu chuak lokang haron tia mi kan dam som lowa chuti lai a chu te chu ka pe hlei nem iti om ang lo lutuk parte chuan halo ti hlak hlaka I dam lo wang chu no lom le kan te chu don le ti pain parte dam lo chu apom kang lopa a mai phi saknal bora khoite em a khati te chuan min ti dam lo zualang sin mole engei hriat le ti pain parte chu ain siam mola aril ru chuan lian chu pui chu a pe hop lo mai zore mala chuan akal pui na tur hasoi du mang bok si lova khuala chu a nom chuk bok si zore ma chuan ti tur poi mo de wan henga ama chu tel ve nge turin adu ni parte chuan alo ring ve ngal ringota ain siam zo chu zore ma motora chuan an luta zore ma chuan damdoi na kal puya motora chuan parte chu lom turin atia a nu loka aron le a parte chu zui turin atia an pia loka inen tirna chuan an va thu ve ta ringota parte chuan alo ngai tu alo dan dawin thila thleng chu a thathiam lo hle mai zore ma chu inen tir don se adam thalel boxia a to pa chu na zot ta phonga enge aum ji hi damdoina kan omrang hi inen tir tur le ngalin tia min zo thar ka tilu tuka makka ti hial to zo ka sin zore ma chuan parte ko pa chuan nui ver chung hian ron tia hei min ko su min tam si a sa thak parte chuan zoite hin alo tia apoi leinem mi tam ma se zana tur ka nei velwa ka in chuang zok mutang in en tir don zore ma chuan ati chum muka chuta lalram pari chan mari thi tin
mingaron rizuya partei chu tum vu chung chuan ain entir na turlam chu apana zore ma chuan a auzuya parte antia arn hoi tum maka khati khan tum mak lola inat zual mel lutuk bi kania halotia midang chu an nui dar dara partei chu asa mel le mai ain entir zoron chuak chu zore ma chuan local ro ka chung ten hi dam lo mel kher kher hi an mucha kania tia ngatimo ibial nu em ni kani partei chuan thingrim takin alo tilet ve saka kati palani kabial nui ni lo ti hi kaloin hrit non fo thina sin ma se ye min manga i ve dor ni phut chuan kum khat po kalo ngak maeng che hatia ma se i chung te bula min hroi tum dan dil ru hi a tiktok lo ani partei chuan alo tv lara enge dik lo na manga i le duwe mem kania ma se ni chuan min chang thei lova chu karon huai don ka ti enge ka tik lo na zore ma chuan lo tia partei chuan zore ma fer zia mu chuan asa angai sang tel bok mi patam tak chu ni se abial nu angin an soinga an thei to thu te do tin an soi leng chu ma se ani si lo zore ma chu tianga min soi thei mi chu ani hau lo an chuak tha damdoi an cho te chu zore ma chuan a en chuan a lei sak nei donin a in khredawa chu wangin inen tirna lekha chu zore ma chu a hmu du hau lo khoi mo in en tirna lekha chu kalo en ve chin zore ma chuan aron ti dek deka lekha min pelo partei chu na tingota do ta soi chu a in thiam le lawa min pe a ma se ka hmu tir don lo che halo ti muka zore ma chuan motor chu kongsira chu na ti dinga min pe don nge don lo ti pain partei chu a ngai chila mun le hmuna chuan a vena partei chuan hey engei ti don kongsira ni hi min mu fek thenia chuti lai chuan zore ma chuan aron ngai tul si partei chu amai mi chinga zore ma chuan a fop don emotin lo in dan tuma ma se thei to lo chu thran ni se zore ma chu alo nil bik lo bok nen alo do ve ta maya ma se amai mi chinga aip choi thung a rei tak deuh wang chuan angai thalo chu an menga zore ma chuan a beka anin en tirna ka chu la chuakin alo chiar mol mula hei daro kha i khoi tul lo ti pain chu sakatuma ngoi reng khan lo umla damdoi hi kan leilok nge ti paina chuaka aron dak le zuaya kabial nuin man zuania aron tikiai saka partei chu alo sen trona diktak chuan damdoi le sak tur chu poiti na poni to lo ma se atana in seng sa to lu tuk hi zore ma chuan du thlang thei din huna asiam talo hi le nei khria damdoi chu leidon se ama chuan poisa nei mi lova zore ma chu pathian tiranga ya pathian hna lom thu soi tamuta zore ma chuan chu te fakawa a mangai chu makatia chu tiang emema duom chu ni thei nei khrelo zore ma chuan midang thatak mu se tiril rukher mai zore ma damdoi lei ron le chuan motora ron lu pain kapa chuan min du lo na chana zot chea khoi takin chiang kung takin soidon yo chuan tlaya choirun ei ngal don ni hatia achi lawang kanau pok hril si lo watia inaw ta chu a school tlan buvin e ronga bol dei lom kan ina zore ma chuan lo ti sam eta oile mela he thil hi i lo ruam man sa ni mo tinge min hril ve lova achi lo reng i chung te bula chuan eng tin nge niang kalang thalo chu thran ka in cheina hi oi ka du thei lo mela le ti pain zore ma chu achum tai taya dam lo ve si i va chum na ve zore ma chu na lo tia i sual wanga ni hi thilom zia i soima salova soima sak tur che lom partei chu na tia inaw nen surprise kan du lo ma tia partei chu an zore ma chu ain tloka chu tiang fakova achunga that chu ale dot tel mi lova anin chunga anin kar soingam mi patik tak chu abula thua chu tlangwal chuan a hmangai thu a hril sa thli alo kumpo vei don se a nga tur thu hala soizuya lalpa hetianga du om em hian min lo siam mem ni partei chuan in ti hial zore ma chu a thlir ngoi ngoya a mit tuit la thei hial ani a mit tuit la chu zore ma chuan a hmu lo wangin pon lama hui te ya zore ma te nan han thleng chu anaw po chu alo om tak han hawa tum do ku ka khai in hau hun po ni lo zore ma chu lo tia tlailama darli borvela chuan
zore manu le pa te chu an ron hoa tlaya chuan hlim takin chaw chun eya zandar ku vela zore ma chuan party ti unaw chu a thla pheita pathian hna zore ma chu a pe ka ni lo chuan lakin sak turin atia chumi hunatan chuan thlathum nga ka thlathum chu aral ngeya ma se pathian atangin eng ma dong lo nge adu hun le adu dana pathian in chanti ratum zo diktak chuan khatia polytechnic sa an lu tang khan hrisel tak nula kha alo hrisel lo ta deuh dewa a ko tu ko na chu ama thanem ngai na tangin alo changa pathian ngai chang man ma lekin adu dan danin chan na lo pe a chung chuan har sat nan siama ma se a har sat na chu a chan le awang tu thatak nei zel si pathian in chanchin thril tura a ko na chu a hrelo chho tan ta tuna po hian zore man a hmangai na chu adu thlan na nge in ye salo tia a hlimasin nama po ma senin kara chuan sex mang lo turin thu chu an hlung ngei mai nula tlangwalin hmangai ta chu om faldun changan nga sia anin sum thei kherangem fawang hun an hmang chho tana thla po arun engmoi ve than ta partei chu anawin a hosana wangin ama chawin ina oma kongka inkikria chuan sanaena dar sari le chan ve halo ni arin ang nge in ami pa mangai zore ma chu aron luta ei tura ron king le nge mai karma salama siksem te san zo to wangin ain la thoving hle to a ei tur te chu an pahni chuan an siam duna an hlim kher mai zore ma chuan a konga a thing pui siam lai chuan aron kwa a bianga chuan aron fopa aron ti dan chuan party ti sa chu aron ti phur hle mai in sum chu haram ti dun ngei maya an tho chu arang dun to hle mai anin mel nai to hle ni khodang hoison tum lovin anin kuang het hle to zore ma chuan a kong aron kwa an tho chu arang dun to kher mai zore ma chuan a choi lo pa do kana chuan a thut tira party chu a fob le vong vonga an taksa chu anin chul vel thuak thuaka zore ma chu a tho thuta nilo hetiang tur ni lo hatia akal son hala party chu ain ngai tu hara ain siam tha zore ma chu awapana zore ma chuan aron pan ngal bok anin kuwa anin fob le chi chu kongka kik thom ron ria anin siam tha sok soka kongka anan hong chu anin chungnu lo ni in pani ne lo zanin chu party ama chawin om don mo lo tia alungte a le lu tu ko lo lawa kal hi ngai thlat maya a chan ka hrelo karon lut ve mai mai ni haron tia numami hei ei tur kan siam lom thleng lom nan ala min lo dewa ei ve ro tia ni e hei midakan om box si lova kan pahni chuan kan ei seng mi lovang zore ma chuan lo ti boka in chungnu ho chuan ei tur chuan ei ta ni dam sam thei lo ma se civil engineer result ngak mek partei chuan mangai tu thatak zore ma hania a hlim kher mai cholmani se an khuwa ho chu atum lo bura du tak ne na kar ni khat lek man po a thlahel ngoi ni an hlima tu dang man ngai bik chuang lo partei thrin ta chuan an lum puya an hlim pui thiam thin khop mai zan khat chu partei chu in chunga chho loka kongka chu a hol kal ringota ina zuk suk le chuan kongka chu aloin hong huwa karen la chu a thim thlat boxi angai na khelo kher mai in chunga lu chu thom ri ria ari le duk thin alu tlang phei zela pindana lu tur chu thildum lian pui mai hi a muthuta chuta chuan partei chuan tianga la loka thildum lian pui chu a hlap ngeka eya analu tu mi pa o hin ron tia partei chuan karen on hala zore malek lo ni in min vok lum mi tu mem ni thinglim deuh hian zore ma chuan halo ti ngal tuna chuta chuata chuan a tluvial ngoya partei nui za boxi ti vak ngai na boxi lo anin kai thowa zore ma chuan alu dom chungin thut pha thutum bura partei chuan an thlem vel satea bial pa te vok lum tum po hrengai lo ati thum tu ta partei chuan an nui chuan zore ma thinri ma hlau si ain sum ngara July ni som sang ni som pakhat jana chuan zore ma chu haron leng le nge ya an hlim hle mai chumi zan an hlim dan chu an mani po chuan kan hlim dan em hi makani
hetiang em hian kan la hlim ngai lo sin an tia an hlim dun tak kher mai atu ka anom dan turte an soi siam siama zore ma chuan partei chu akuta von saka partei naw jini chu pindana oma lekha zirmal mala in holo ti hriat em hian anin mel tloka zore ma chu atu ka chuan tlonga an huana kallok an ngai wangin a ho ma zinga chuan zore ma chuan ma zeta partei te in chu a thleng pheya partei chu a fopa tlongkal tur chuan an veiliam zuya partei naw chuan a u I ha poila not si lova I tho ui ngotang alo ti fiam thua meli sual leksu partei chuan alo ti nui vara tlaidar thum le minute somli pasari nia partei chuan eirong bola azaira drata chuti lai chuan zor ma phone call chu adonga buai lai sin mole ti phun bul pain hello eirong ko bol me kania anti chu parte civil hospital a ron tlan phei vat ro mi pa hin ron tia tunge ti chuan zor ma thian pa kania I man mo thei chuan alom ngutang zor ma hian accident to ka chu tuna hian civil a kan me ka ron ti jeni vatin eirong hi hlo bol chun zom ro zor ma a accident ania ti le tlan chuar wal ngala anina tang chuan civil hospital chu hlawak lova ruwa sur chep po angai tu man lo atlan phei ngal dora civil hospital a chuan min lo tam hle mai chuti lai chuan mi che pakhat le mi papani hi an lo kova damdoina chuan an lu puya zorem omna lai an thleng chu zorem ka hmangai min chang te khongai takin karon thleng to sin tlaya chokoron eidon ti kha chopok chum kep che damdoin chu ha re thapa mo zowa zorem taksa vot ngiai damdoin khuma mubal chu akuta vuanin partei chu abula chuan amu ve hlopa midang te chuan in sum haran ti hle mai chuta nu ber chuan mama ka boite ente hei mangai chu aron thlenga sin ilamani lom ni aming kha hei aron ko che sin I chang thei don em ni mama nu ber trapri chuan partei mitui chu a ko mol hle mai a mangai a nga mek zanria ei pui tur chu biak tong thei loina omta zore marwang chu doctor te chuan an siam fel lai poin partei chuan akal san phalmol lo khovela hian tlangwal hmangai pakhat chian ya chuwa tlangwal hmangai ruang chu abula hian om meka thlatam tak ama angak tu chuan tuna hian khovela angak thei to don si lo aruang chu zore mate in lama an lak thak na kong ringota po partei chuan akal san phal lova tlaiwarna po amuthil san phal lo jinglam dar khat vela chuan zor ma pa chuan muha chol turin natia thalai zai to pa khuang puiri ha re fel chi kapa zor ma kuthi ka von phak lo na kal san ka tum lo mu hil maila a kutal hi ka vuan theng ti ro harun ti tham tri ka thalai tlai war ho chuan in sum haran ti nula then khat phei chu an zai thei lova an mit tuan fumol mul mai atu aruang ni a po chuan mian tam hle maya chumini chuan pathianin missionary ni tura a ko zia chu chiang em hian ron lang le a pathian thu ni lovin ama duangin tlangwala lo mangaya a mangaya chan po chu chunglamina hriat pui ma se missionary ni lovin tlangwal mangain huna lo mang chu pathianin remati lo hle mai ni ti ama hian chiang taka ziak ang mai na muwa zore ma thi tanga thakhatna chuan polytechnic result a chuaka missionary deal thei ti hrepoka missionary chu atlin po ring lovin a deal ve ta deal na form a fill up an thelu tur chu chiang em hian tu po ma ni rom poisa lovin nitin across puin mi zui ro seti hi aron langa zore ma chu pathian aina thanga missionary ni tur kha khovel thilawangin pathian lo tlat hle a pathian thu alo oi lo le ni ti ain mu chuaka a trap zoya lalpa I duangin min mangro ka du dan chu ka kalpui rei tai a ti sapa chumini tang chuan a hrisel na din hun po azia chak ta hle mai a hnu loka result ron chuak chu alo tlin ve reng maya training te nein huna manga chumi hnuwa chuan missionary ni turin tir chuan I ve don ta in rin ni tlai ani ama chawin zinga tang chuan pangpar rimota buai puya a chung ta chuan makhin ti ema a chanan hresi lo ma se partei chu
aril ru hlim tlat si tu mai po chuan partei chu zona nei mel hlir hian an mela cholnia chuan partei chu Rajasthan lama missionary tura tir chuani veta ni lai ni a hun tur chu apan hal don bokani thotana chuan zore ma chung te atloa a chan chin te awa hril vea an lom kher mai zore ma chung te chuan an mo ang thlapin an poma in leng neuh neuh nei ma se in rin nia a pangpar lei chu a en kol uluk kher mai a pangpar chu ran nungin an lo bawm a hmu poin pastor chi bai lai po tlan chiat chanin avatify thina thole tlaya chuan zore ma pa te chuan party te chung ku chu choya an soma lim takin chonei hloma choi khama chuan zore manu le pa chuan party chu an ko ranga zore man party ne na han thalak ada that te chu an pe a pa ber chuan lekha fun war hi aron phora ye party hi ka fa pa khan missionary ni chak thu asoya missionary kal hunata na tia poisa tlem te lo khol ve ati pain poisa fun hi party chu pe a party chu ai sum man lo amit tuiron luang zoi zoya atapta jingdar sarini party chuan amison field tour hapan ni tur chu nia ama ala chu ina hau si lo achung te la chuan in leng nek newan neya achung te chu zom nei ti riat tak hian an phi buai em ma enge munile ngai tu amani lawang aron ho tre pang mangai bertekal san hi thil har sa takan yasin tin jeni chuan achung te hawa ma se an ngai thalo ni party ve thung chuan zore matan pangpar man to ber natural nge mai halei chu zore ma thana chuan ada zore ma than chu atify niapa ente hei voin choi kham hian missionary chuan ka kal don ta ka ngai ngut mai che ain sum zo ngang lova atrapa van rama po I mangai ber ni ka du an phallo poin pathian hne na ka dil mayang amit tui chu aluang nge ya anung lama aunau te le zore ma unau te anom ti renga hrelo ole he thungai nom takhi atak be chana jimmy la riat puya sai lo hian ron ziania angai nom khop mai chirlai pon mitui tlamai don lom le ngai nom in ti ve nge ka be sei engpo ni se lo hlim ula lo dam ula thuthar nen ron kir le nge ka tum do ania in zofain hun man nuam vek ule